April ni som panga tho tran ni a bazar thlir tu te chi bai ule Iran chuan Israel in Syria rama an Consulate an beih Phuba an lak tur thu an puanga mitam takin Iran hian Israel hi direct taka beih ngam an rin lo thu an soya mahse Iran hian lo beih ngam chiang hle maya Inrinni zan rei Chawlhni zing lam khan Iran chuan drone le missile tam tak thlawh chhuahtirin Israel a beita a Khawvel nghawr nghal chiang hle ani Hamas hawin Israel mi sang chuang an tha a tam takan hruai bo boka wangin Israel chuan Gaza bein tharuk chung zet Gaza strip a indona kalmeka Palestinian mi sing thumaya taman thito a chuti lai chuan Palestinian telmatang Iran chuan Israel then om Lebanon le Syria ram te mangtang kain Israel chu kongsang in lo bei ve renga Yemen le Iraq lamatang te po in Israel hian bei atok fowa chumi chang le chuan Israel sipai te an man hlela Syria ram khopui Damascus khopuya Iran Consulate chu bein Iran sipai commander poimo tak tha anita a hi April ni khata thil thleng khani a Iran chuan soilok ang nge in Israel laka Phuba alatani Israel sipai te chuan Iran hian missile le drone zathum aya tam mangina beini in an soya mahse avai deuh tho in Israel rama poi an khoi mai nan kap thla ti an soya heng drone le missile te lo ka thlakna konga hian Israel chuan France United Kingdom le United States te chuan an pui ni in an soibok Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC chuan drone le missile manga Israel beina hi an ti ngai ni thu le hi Israel in April ni kata Syria rama Iranian Consulate an beih Phuba lakna ni ti in Operation True Promise ti avo in Israel laka Phuba lak an intiam na an ti thlawh tling ni in an soyani UNO Iran palai chuan Israel laka Phuba an lakna chuan zo to ni a soin Israel hian ti suala nei le ni chuan an hremna tur chu tun ayana takani tong ti a soi ngal bok US hawin khothlang ram te chuan Iran in drone le missile ma Israel a bei hi an dem thu an soi clear US President Joe Biden point delware tuipui kama chol amang lai chuman mo taka Washington DC pan ngalin ami poimo tenen meeting an nei ngala Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu po bia in Israel himna tura theito ban chhuah thu a hrila heti lai Russian Deputy UN Ambassador Dmitry Polyansky chuan UN Charter Framework nuaya Iran chuan mani invennan hetianga chet la tur hian dikna na yani atia Iran hi Israel in a chang le tani chuan Iran hian na zoka chan let nge tu lang atibok China Ram Ministry of Foreign Affairs thu puang tu chuan Gaza boina wanga boina zaw zo ka thlen lo nan ram frang te chu mala turin na ngena Gaza in dona chu ti top thoya trul atibok Israel sipai IDF thu puang tu Daniel Hagari chuan Iran ramatang hian missile le drone zathum chuangin Israel beani atia hengzinga Khawvel hi ballistic missile ni in cruise missile somthum vela tel boka abak chu drone ani atia Lebanon atangin rocket mangin voi som level Israel ka ani boka hi chuan ka rol in Israel sipai ten an chang let ve ngal ni in soi Hagari chuan drone le cruise missile chu pakhat ma chu alawin Israel ramrichina an kap thavek ti asaya ballistic missile zinga engmoza tero Israel ram chin an thlen ma ka thlak man lo an nei thu asaya hengtopo hian chiat na sa a thlen lo atibok Hezbollah po in Lebanon atangin kati usa rocket mangin Golan Heights an kap ti an soya Lebanon atang hian Chawlhni zing khan Israel ram mar lam hoin rocket somthum vel ka chuani a Hezbollah hian an ka chuani thu an soya Israel ram khwa katrina rocket pakhat chutla in thila ti chena sa hlea mihring thi le hliamero an omlo anti soito angin Iran hian April ni kata Israel in tha tak IRGC commander Mohammed Reza Zahedi Phubalak nan Israel beyan ti amangin an beiti an soya Iran hian Chawlhni zinga Israel be na chu Phubalak na tan adu togri don nia soin UNA Iran palai chon he thila hian US chu in rol lo turin a hriatir ngal bok ani heti la hian Israel Security Cabinet chuan Prime Minister Netanyahu Defense Minister Yoav Gallant le Minister dang Benny Gantz te chu Iran chan le lo emo an chan let po an chan let dan tu thlenga mo phurna nei turin thu nei nan pe a mahse Israel hian Iran hi a chang let ri don lo ni in nalang
nizan khan Jerusalem Post chuan Israel Prime Minister Netanyahu le US President Joe Biden te chu phone hmanga inbia in Biden hian boina zau zo ka chhualo nana mala tura shrilin Iran beina laka Israel hima wanga lom tur le Iran beile chu thil poimo berani lo thu a hril ni in an ziaka hemi wangin Israel Security Cabinet chuan Iran beile tumnan le chu an thul ni in an tar langani heti la hen Israel Security Cabinet thil ti dana Israel Minister tepo an lungoi kim lova Iran chu na to ka chan le du anoma wangin an in lungro lo meka portfolio nei lo minister Israel War Cabinet member nilai Benny Gantz chuan Iran beina chu Israel in chang le ngal don lo ni in video statement ati chuaka Iran hi hun kan tia kan du dan takin kan chang le don ani he thil thleng hi ato mai don lo atia Iran beina chu chang le ngal lovin an tho puiram te ne na omjenei zoka mala kani don thu asoi heti la hen Netanyahu kabineta du rum em reng National Security Minister Nibok Itamar Ben Gavir chuan gan sa thu soi hi khothangaram te thu soi takna nei lo ang chawani ti in a thinrim hle a Middle East athil danglam thlen tir turin kan boss hian ma la pop mai turani Israel kan nia hetiang nia nia hian kan trong turani lo October ni sari tang khan kan malak dan tur chu alang vek to ati thung Israel Ram Finance Minister Bezalel Smotrich point tuni Israel khole tuite himna ta na thok ngam hruaitute che thunani aw hlani lovin ataka che chua hunani ti in Prime Minister le awar cabinet te alonor ve boka tuna hian Middle East mai ni lo Khawvel pumin Israel hi min enron thupa tun thil thenga kan malak dan hian kan thate omzel dan tur hrilni ati ve bok heti la hian United Right Party hruai tu Gideon Sar chuan Israel Air Defense thatzia kan hmuwa man mo taka thil ti angai lo omzeneya ma kan la ka ngai ati ve thung Iran Ram Foreign Minister Hossein Amir Abdullah hian chuan nimin khan press meet a komin Israel laka phubalak nan drone le missile mangin an kap don ti thu hi an ka chu ma dar kar somsari pahnia an ram then omle USA te chuan hril lok vekti asoya US ne na hian Israel an beina tur hi mani invenna ni thu le chintok ommani thu an hril ni in na soibok Israel ram kan soilain Asia khomol puilama bogruak in munglian mai hi soimai chi ani lova I han soile zok te ang Japan ram chuan tu na hian an helicopter carrier longchu aircraft carrier in dawlonga ta na siam danglam meka hi China chuan a hel hle China chuan Japan sarkar malak dan hi in daw pui panhi na nuwa Japan ram dan pui siam that kalani thu atsoya chuti chung chuan Japan hian an malak an chol chuang lova an long helicopter phur tu kaga tia hming an vo chu tu na hian in daw thlona phur thei turin an siam danglam zela kaga hi kumsang ni som pasari khan Japan sipai te hian helicopter phur tu atanan mangtana mahse tu na hian in daw thlona tha Lockheed Martin F-35B Lightning II stealth fighter phur thei turin an siam danglam meka tunan siam danglam hi kumsang ni som ni poruka siam that belin Khawvel ram lian te in dawlong lian fighter plane carrier ang ani to don ani hei chau hi ni lova Japan hian kaga ang boka sipai helicopter phurlong izumo po tuna hian chei danglamin aircraft carrier ni turin an upgrade ta kumsang ni somni pasaria zo man antumani heng kaga le izumo long te hi an chei that fel nuwa chuan in daw thlona fighter jet som pani le helicopter som paruk phur thei ve tur ani dona heti la hian Japan hian F-35B jet fighter hi somli le pani lei belatum meka anin dawlong siam thattur pani in an phur thei ai tam dai in daw thlona o darawang hian Japan ram sarkar malak dan hian nga event a hlole zual ani Chinese Foreign Ministry thu puang tu hua chuning e chuan Japan ram chuan an ram dan puya Pacific close Japan ram in Indona adu lo zia ta lan na kalani thu asoya Japan chuan an malak na hi tu terame modo na tur ni lovin an ram ven him na turani thu sain kaga le izumo a hian F-35B fighter jet te hi englai po phur reng ani don lo ti an soi ve thung ani China hian tu na hian in daw thlo na phur thei in daw long lian aircraft carrier pathum
Liaoning Shandong le Fujian inte an neya pakhat nei bellen tum meka mahse heng longliana in do thlawna an phur J-15 jet fighter te a hian 5th generation F-35B fighter hi thazoka ngai ani kan soi phothin angin Khawvel hi injial fel zong in a kalmol lo chu ani bazari lo thlir awangin kan lo me